Ole voin hi September ni somni sang hi somni pangania chibai leve kule Mipui Au Aw lo ngai thlaliangu pu editor chibai chanjin thar puan le engemonia ti hian nam dang ten HIV AIDS sungjang an puan te hi kan hrengai si lova nga tinge ke ni Mizoram state hian inti theinan ti niom taka aveizat thipui to zat avei thar tiang te hi kan puan cham chi le state dang te hria ta po a za thlak ve an ti lo emoni le te kalo ti ve mai M6 ti te khan an boi puin ka hria a tok viau lom ni le ka ti ka hria chual lo chuan avei te en kolna tur dam doi te po khovel mi hausa ten a thlona sem turin a leina tur suman tho teu ani lom ni kha chu ti chunga inen kol du lo te chu mum po an ngai ami an du le du lo ni maya ke chuan ka ngai ngai ve dan khiang oya pu editor ifin na le rem hriat na zar zovin mi soilo lam ka han thlasing mau po pui phong te ango kan politician te in soi chia tun na chuan min lua khat ne hle mai tan soi ango kan ram le kan nam minen kola min hruai tu tan chuan kan nam to bul dik ta khi pathian min nei chau vengama chui chuak nga mi hring hi kan mamo in chu tiang mi kan nei huna maktin khovel hian kan nama wangin kan ram hi an ron hretawanga chu ti huna chuan lalpa kan pathian chu ama chau chu pathian alo ni tian hretawang tu na ri hi chuan kan pathian biak lai aya tu te momin nei veng zok tlat te laka be dong ma sa piang le be sei nei lo thiam ma sa piang te an fingzel don ani du mela mani ram le ram nam in do chu an din chwa be sei chi ni lo soi zel aba cha ko me ma se tok te se du luka chibai ve kule sai ranga rel lo lu tur kha a hun lai chuan e ma telin kan hel thin hle kha ni ya kan rama vai an tam pha don min chim ral na man ruani kan tia kan soi luai thina ni kha nima sela huna lo kala khrian na le ngai dan te lo dang lam ve hret zela chim ral kan hlau na hi kan ram ma so na del bet tu ta na man ngot chi ni lo zia te kan lo hret chho ve ta zela tuna sai rang thlengin a lo lut ta sai rang a tangin kau hati Kolkata le India ram kho pui ber Delhi thlengin kan kal thei ta der maya mason na ro pui tak ti lo rual ani lo ani chim ral kan hlawa wang hian state dang te ne na kanin kalpona te hi do dal ni lang kan din mun tur chu cheta ka ni yang sarkar lai pui ruam handa na chuan chimlama kal zelin zorin pui thleng te point ala kal don niom da ka ni chu ba ka motor kong pui ni se ala thur sengsung lawang tia soi theilo Mizoram hi kan ta kan tia adi khomai chu tiang bokin India ram chunga omani miaw wangin India ta po ni ti kan hria te la thani chim ral na hi chu aram leilung fa te ril rupun mang dikle diklova ain hat nin ka hria India dan puya kan himna turin zia kurdu ma se keini ami chenga te hian kan zirmiaw lo chuan kan himpha lowang kan tho ve thei reng kan tho pe si lo chuan kan chevela nam dang te chuan sum tam tak tho chhuanan an mang lo thei lowang chu wangin kan ram himna chu keini ami cheng te a ai ngat zo ka ni ole ka soi tum tak chu hei hi ani sai ranga bu fai le thil dang bungro tam tak relin aron phur lu don chu ta chuan a thiar vel tu tur mizo mi pa ka nom don em vai ho tam tak omna tur hi keini mizo te hian kan thok pe don em sum tam tak mu na tur ani ti kan hriang chu ma se chu mi tur chuan lupa na thwa tho chi ani lawang ti ringila mizo te hian kan thiam tok lo na fo chu min ruai tu te kan za thiam tok thin lo hi roi kan cha kom lo na deuh nia soi ani ka thu top nan chuan ma son na hi chu a lo lu zelang ke mani po chom ngai kan la ni reng lai hian ma son na lian eng ma kan ti theilo sarkar lai pui malak na wang chowa ma son na nei tur kan ni wangin chu ma son na in aron chom tur chu nam dang te an ni kan ram mizo mi pui te hian kan zir phot chuan min ron chim ral ngot lowanga kan zir lo ero chuan min chim kherpo ngai lovin kan ral thei ti hriangu elian ral te
pu editor chibai le phot le ole tun chuma chuan css ho te thil phut neya an nor na hi kan soi ve tiang nu le pa te chuan kan fa te nuar hi ti lung oi kan tum lo theilowa an lung oi lo na chan dengun taka ngai to in a thei chen chen kan khil phia nuwa a thei dan angangin ti hlo tin sakdan kan dap ta thina niya tuna hian css ho te po hian an nu le pa kan sarkara an din mun thatok lo lai te siam that sak turin an nor mek chu niya eng thil nge thleng zel don chu kan hrelowa ma se thil thalo thleng lowa indiak na do kan kil howa thu tha soin chu an thu tha chu thu mai ti top lowa a tak nge ya ma so nan mu tir thei nge ka ba du ta ke he hi shiaila kan fa ti an nor po a thlem le ti lu oi tum lowa vok bel cha khet mai hi nu le pa te ti thin dan ani lo ti kan hre theu ome an rila drama ni chuan ei tur kan pe thei tur ani ya an mamong ngoi ngoi po kan pek thei lo chuan nu le pa ni kan thing lo ti kan in hriang hian kan sarkar chak tak po hian afa te chobe bula tam chola omte hi diriama vobel cha mai lovin lein na thinlung nen afa te hi cho pe thei ram se ka ba han ti em som zela pu editor chi bai le ka vei zong kan soi le tiang Mizoram politics si kan zir chian theina turin vantir kong swal Lucifer ril rupun mang le lali suwa ril rupun mang khai khin na han nei don thongila politics kan kheldan ril ru hi soi chian ka tumber ani don awangin Lucifer politics le lali suwa politics ti zongin thupui kan vuama yanga politician kan ilova politics zirmi kan hek lova chu wangin khovel thil takin kanram politics si kachui ve thiam don lova pathian thu chut le soi hi ka na pui ber ani angin pathian thu atangin kachui ve top mai don ani vantir ko Lucifer hi politics khelma saberani mele tanrama po hian chu diabolaril ru chu politics kan khelpui ta laltum lentum ropuitum hausak tumin insang le lian nei tumin motor tam tak nei tum bokin politics kan khela politics su sumdon nan le mani ham hai na tore mo kan tia hetia hausak le lentum wanga politics kan khelna hian kangram chu inrok siak na rama siam ta ni hi a theya pia ginan nei thur thura general election nei dona te hian minister te hian department director te hena departmental uaka tangin za somthum parukte an siam tire mo niya hei hi Lucifer politics dikta kani kalphung thar hi kan hna fa kani bai ramapu pu editor jibaile Zoram Mipui Au Aw tuang takin kal je langche thu tlem kalo soi ve loko Mizoram home guard mol hi an khongai thlakin an ha sia kan sarkar chaktak kalphung thar hian DGP opna hnuaya te hian ada theimai lom ni o duty ni se an ti thain an smart thei emema mani in luma po omman lovin an hna hian an in pe emema he a hian sarkar hian ngai sak deu se ba thadon em thasom pathum hlo te hi an la ve theim ka hrelowa an la lo ani chuan pe ve nge thei se an balom don em tin an hlo po hi ti punsak an ni don ti te hi tak tak ani em o ti punsak an ni don chuan holam lutuka pung hming pu ve si hian nui ti zatok lek hian ti punsak lo ni se ka ba ti em tun ma changa ka lo ve ve em home guard te din hun chiat ja hi karonaw chopui ve ni e kan sarkar chaktak kalphung thara chuan a thatura ngaila pulal du mangein opposition ani lai khan an nget theya ti khamo lo thlir zel photila tin thu dang le ZPM a hian ka lo tui ve the thina ma se ka tui le lutuk to lo unit ngai sakna chak an thre ve der si lo unit poimo zia hre tu thawan niya unit te hian party hi an ti tha in an ti cheve thei ti hi hriat chiana thahop mai tok mai te se a sei lutuk don bai pension to a kan phu tok chu engmi nge ni yang ama sa in ka thu khiat be tham tak tak te thiam lo ta ka ron zia ve thin te min lo chia sak ve thin na wangin kalom tak chitani poi di tor Zoram Mipui Au Aw lo thang je lang che amha chuan sarkar thil ti swalte an malang na be tham tak tak te le corruption na saluk tuk te khan
Zoram Mipui te min room tir thina tuna ero thil engkim hi a in thlak ani ber mai tuna chuan sarkar ni lovin mipui te hi buaipui kan ngai to zoka hruai tu tha kan nei to ma se mipui kan thalo vele thung tlat corruption abawa mipui kan corrupt ve thunga thahnem ngai takin sarkar in hmala a pun thokte tan kongaron siala ma se mipui lam kan fel hel le thung si hruai tu tha kan du tin kan phuna keimani zo khi in siam that kan ngai le thung sia amak ka ti tak zet Mausian Israel fa te hruai la ya mipui te angkha kanang ta bere kan phun noi pe si Israel mipui ten sal an ni la ya an torna te kha helovin pathian an hoisana sebong no lim biai na sa takin nuaman chena ni kha pathian thinuna ero an pumpel theilawa ni kha khatiang chia kha tunlai Zoram mipui te din hunle zia chuani e kan hruai tu ten thahnem ngai takin ma an la a thil tha tam tak tin sarkar dang te ti theilo le hriat phak lo thil an ron ti ta a kan ram ta na mason na tur kong an ron siala lo troi oma lo be kap tum lovin a soi sia zongin ma kan la tlat si mason na ti thron op tu chu keini mipui te hi kan ni to zo ke pathian thinur na hi kan tong buang ti a hlom hle mai midik le huai sen chu munral muanga anin rosa in an huang taw ngai lo thatna swala thung rul tu te hi chik taka ngai to in mi huai sen anom ngai lo ahim china an pong po thina om chin tok an thre thin lo nima sela munral ti le him lo china chuan cheng kol le kong koro yang mai in an ti le du ka an hui po charbe ang mai an lo ni le thin pathian thinurna kan chunga alo tla khun ala thengang chuti huna chuan thil om dan kan laman nge yang hetiang mipui rilrubol lo ang tan chuan hitlerate kim jong un ate le Saddam ate ang hruai tunun rong nei bagin phulo tin chunglam khian ro hanrel ta se kan nui azalo wiawang kan lungoi chiang em le hetiang reng renga kan nun chuan a hun hi ruat alani ngei karing moi moi pa pu editor chibaile Zoram Mipui Au Aw thudzia hi kangai sangin kalom hle ani ole political party te hian model village an ti fo maya an puanga an chunjom le ngai po hi ka hrengai lo congress hun lai tanga lo chho khan in ka hria voin ni thleng hian an model na kala hmulo tlat pu editor le mipui hian hriat in lo nei to em le ZPM an sarkara model village an puang le ta thor mai boka engtak ni liang mo kho khati chang kan va kai chuan Mizoram akong zongjong hi tlan nuam tak le zaw le ngilin siam se thazok fiang mole electric power hi nei thaila tui om thabok se konga that chuan soile sel hi atlem deu nge yang chuba ka hospital lam hi sarkar hian thafam kimin han thuam tha se lian devin han siam se private hospital hi chu kankal lo hle ang le thingtlang lama om ve chun sub center te PHC te CHC te hi changtung zokin han siam se damdoi te hi petha se petam box se la private hospital lam hi chu kankal vak point karing lo aizol pan kher kher ngai lova kanom thei ka be se kan sarkar ei rovelo hian anti thei hi ka be se ta tani from ramvei tupa advice to sailova asoya soi kurdo pichu mipui hian kanfrel hei hlui to ram hlui politics chu soi ngai to love party mi le sa te vaulong nang rong kai hi chu inka tang hian chuak su se pathian zara kalawin hlang kai ve ani chuan ka MLA lo huna bial mipui ten an la soi viang chu ti ngam tum chunga politics khel tum teu ramvei mema pu editor chibaile tun tum chu kathum ha tan Mipui Au Aw thuziak tu te hian kan hming lem hmang hian thu kan chhuah thina ke ka ngai dana chuan mi min ko na emo kan hming pum lam to emo nam hming emo tal hian in ziak theila a chan chu hming lem le lutuk kan ti hian tlan chhechunga thil ti kan ang riawa chu wangin tlang taka mani kan in address ngam hian kan thuziak hi atana deu emo ka ti deu ani tu naya sarkar no na lampang thil thleng hi chum lo chat lovin am renga he ho ten boruak an ron nei ho hi kalong ngai to ve dan chuan
sarkar thar ZP ministry tan fiana le an policy te Zoram pathian loram thlentir an tumtlat na a an din nge le din nge lo tilang tu tan hian a thathe mai ka tia tin a thatna lai pakhat chu hengte wang hian mipui mimir ten thil thar kan tana thil thale thalo kan hriat thiam pha ve zel thina tu tene mo thiam taka ram le namta na hlaum tu nia kan in soi thai chiam thin te po a om zia kan lo hriat lo lu tu ka wanga kan boi thin na te po pai bo alo ni ta zela alo mom lama ngaila heta hian a chelai siam that toma sarkar mek ZP ministry tluk le tla khom zaka hmalak nan nei me ka hian an din nge tla thi apoi mo hle tin kan mi thiam te abikin neutral te hian thil ani na dik tak an ron puan chwa fo hi an mo phurna ni zia hi lo hremol te se kan mi thiam te inzara opposition le tlom ngai pol in tel khom in ti ten advantage lak tum rana mipui min soi thai vak na AFCAA chungcha a hlawm lo zia te kan ram hasona ta na apoi mo zia in han tilang fia te hi aro pui khop mai hei hi moral reformation ani tlat tunlaya CSS te har satna hi an mani din mun ngai tua hian an khongai thla khop mai hetiang taka nor huai hot rup chula an lom na chana hian a mo phur tulian berte chu sarkar liam ta te congress le MNA funlaya an mani la tu te kha an nia enga tinge an ni hun lai khan an lo ti fel mi alo kum som thum panga te meu ro rel na an keng ko ni lom ni eng mi te hi ti hlo tin sakda na om lo ti khrenga dan lawanga an vote an du wanga an lo la ni phei chuan an bum ti na ni chu wangin an ni CSS na thok te po hian tuna sarkar me khian a chelai siam that zel hi an thil tum ani meo wangin ngol to chua nek cheni mel lo riau chu wangin dan dik taka lak thar an ni le theina na be hi a so ber zo mel tin sarkar po hian dan dik taka lak an ni le theinan ngai tua thar sakhi a thatari nom ole mizo comedian ro pui tlangwal ro lo pui a le chuan papakhat chu azuang thuilu tuka atlalhum dai atiang deuh hian sarkar kalta te po hi an tlalhum trep ani ber hi mo an ho tupa khan masona chu azuanin azuangi ati thina an zuan pel nge ni an han sarkar zo meu hi chuan an tlalhum chu ni to berin alang ZP ministry an thei china diktak le fel taka ramro relna an han kalpui meu chuan an hnu ma hi alo por phing em la taka dan dik lo le fel hel dewa an local thinna te chu alo lang le mai thina thil dang chu soilo tuna CSS nor chana hian thun don lo le thil a fel theyang bera an lo ti lo awangin heng mi puite hian an tuar ta ni ber he sarkar hi chuan lalpa ti loma ama kai hroina in ata tolin masona kalbek bek zel dona hlotlin na tlang min lon chopui nge hi ring phot mai angu o ele sela aizo south aba han ngai nom map thin em ole khati zong kha voin tlai ta na kan ngai thak thei chu alo ni le ta thahnem ngai taka thu tho tu te zong chunga lom thu kan soi thar le e thu ron thowar sau turin le kan horop te po a theiang anga ronuluk ram turin thu thon thin te kan in ngen non le bokani e in za in hun man nom le vekule